tuntu ba chuan hlauhawm lawrkhawm bawk kan han ti dawna a ziak tu hian dk sar zo liana ani a thu puiah hian vuah mai tur ka hriat lo wang hlauhawm lawrkhawm tin ram huai na thaw mak zual deuh deuh ka lawrkhawm le den den mai ani pakhat na rul pui ai kai Naupang chu barmaram tuna Myanmar tia an thlak ta ka khian mizo khuwa thahnem fe a awma kol phai mizo chen na khotam tak zinga kholhun bernian sei chu miau hla khuwa hi ania kum sangkhat zakwa somni khan pu sat lianan asata chuti lai chuan indai kung khuwa ti in an ko maya he khuwa cheng mizo te hian japan ral lian po kha tlan chevelavin an tur chuak thak ani chung hun lai chuan an chevela ram huai na thole thil mak deuh deuh seitur atam kher mai kum sangkhat zakwa somnga le pasari vel khan pu thang chung nunganu chuan an huana bokbon lo tura akal lain bokbon kung nuaya keite alo bok run maya keite chuan aron zuan thut maya alua nawak lovina sea arak chula anin leng ta chuan an ven chuan pu thang chung nunganu chu keite chuan alo din chil ran maya mi de chuan keite ti an hriat lo wangin kan pi hi sakorin ase anti chula chu keite chu an hualta sipai tang mek pu van kunga khampat khuwa chuan akap hlumta ani miawhla khuwa chu lama chuan kol chung ko khat hi an cheng ve a fapa pakhat ramtang rual vel hi an nei boka nikhat chuan fapa mi zia adang lam tariau maya soina chang po a hrelawa an biak poina chang ngai reng lawa a en ngai hi en reng ringot zel mai ani amit a sen ram baka atak sapum pui chu hlau wanga timur bol ang hian a bol chuak vek maya a kha tokina ir fiak ak reng boka an pa ber chuan mi in an doya angaya a thabar ta hle maya jan an mutlai chuan an fapa an bula mu chu an muzo talawa mei chernen an zong ta chiam mai ani an mangang chuan then om khoweng punin ram hnuaya te an zong chiam ta maya mei thla khulum lai tak ania tlang sam kung tai thleng a sang an ni to wangin ram wa vel po hau tak hle to a takina chuan an Naupang zon chu bung kung zara alo thungoi reng maya amma chuan saphai lian zet mai hian bung zar alo vet chuat mai boka mi then khat chuan feile bong hong kol rol thak tur singpum thanel nolte an keng hloma bung hnuai thangin chu Naupang chu an ko chia ma se chu Naupang chu a che lova mak an ti kher mai kol upa te chuan chu Naupang chu rul pui ain aman to ani khi an ti hloma tlangwal hu chuan bung kunga an lon chila chu Naupang chu ruwa in an hol thla ma se an hol har zo reng lova a to pa chuan an hnuaya puan le chhol an pha khat veka chu Naupang chu an hol thatop mai ani ti chuan chu saphai chu silaya ka thlak an tuma nima sila kol pui thiam chuan ka aphal ta thlat lo maya an kal santa chu Naupang chu in an hruai hon hnu apo a tong ngai reng to lova ameng a ruaya chilhi a thlau reng mai baka air fiak ak reng boka nirei lo te a thi ta mai ani he thil hi kum sangkhat zakwa somli vela thil thlengka ani panina rul pui aile pu thian zamunga he chanchin hi methodist ko ran chanchin bu thlakip chuak hriat na ro bom chuan kum sang ni le pakua khan alo chua dei to nge ani pu thian zamunga te chung ko hi tunma chuan chin hills ram so te khuwa thin ania kum sang ni le pariat ni puilai khan an chung ko chunga mi te makti thil maktak mai alo thleng ta thut maya ni khat chu pu thian zamunga le afapa chu saphu le saku kolai turin an ram chuaka rampil ril chin an thlen chuan pual loi china in thenin an kal thang ta a kor ruam kianga chuan sakhi patuai loading khur ngor lai chu
pu thian zamunga chuan a hmuta thut maya a chempui a phor ngala sakhi sa hlum tum chuan avakal ngai dewa nima sela sakhi kianga chuan saphai lian zet mai hi halloween hamna samaya pu thian zamunga chuan ti buai mi ni a hriat lo awangin kian san thai na hria kian san tuma ain herlai tak chuan mak tak main chu saphai chuan aron loita thut maya kor chunga chuan rual rem lo zetin saphai nen chuan an lum thata ani puthian zamunga chuan saphai lua chuan a chempui chuan a sat vak maya saphai chu a chal chang ta a fapa chuan an thawm wang hriain an lam aron pan thuaya saphai chu an hnuk chuaka tong som pangalai sei alonia pu atura luilama an hnu thlak lai chuan alu aron din ta ur maya a fapa chuan lunglian takin saphai lu chu hek vek khopina chuchiam maya a thi fela an ngaya pu thian zamunga chuan chemin saphai lu a han pan mai chu mak tak main thlipui aron thok ta chiam maya an kianga thingkung pui ta chu aron tlutur ang main an rituar tur maya chuti lai tak chuan an saphai chu lubung chung chuan aron che thalea adung pilin adinga an kianga fa kung chon puar tiat ta chu a hem thlu chuai maya robul cha an sata an vuak ron chiam maya an vohlum ta ani lui kama an han puwa thlipui chu chollovin a thobu vuk renga a fapa phei chu a thawa amana a che hlei thei meuk lova ama pu thian zamunga chuan mi pui tam takin min thlir thup ang mai hian ka in hria ka hmul thi a tho sung maya ka fapa phei chu a hlau thon wange ni a che sual khut renga soikher lo ma se a mela a hlau thongin a thlabar le ani ati a fapa chuan in lama hon thuai du a nima sela pu thian zamunga chuan a sahon nge du sia saphai pum an han kewa mak tak main artui tia vel lung hluvar pani mumpal mai hi an hai chuaka an kianga lungchunga chuan in serialin anda hlau nen lom nen an form kema a hnuwa rangkachak tlon ruk kezung pui tiat vela lian in chiruk lai si an han la chuak le chu ama lung hlu nen phun khom an han tuma nima sila mak deuh main chu lung hlu lung pui chunga an da chu alo bo dei armat mai ani midang tu ma lokal anom silava mak antikher maya khuwa hlai to hlea sa chu sang lian pui nan chana athau amit le asiak an la a cholin an funa thangchung ruin an trona pu thian zamunga chuan an hnuwa soile dan chuan kan pa fa khan lau thon na kan nei ru tat maya kanin bia po khan mu mal nei lo takin kanin bekhur lok ane bermai ati thin saphai sa chu an hon thei za tam tak an la a man mo takin an hong loka ma se nung lama tanga ron tu nein anin thria akha tokin nunglam an hoi zok renga afapa phei chu puitling ani uai to na chungin atrap lek hial ani thui tok an thlen nuwa thonga lei vir hian afapa chu aron deng dot maya anin boy som hala an rang kachak chu an han zong niala an muzo to reng lova afun na chol ringot chu alo om tlong mai ani afapa chuan an saphai sa chu pai vek adua ma se pu thian zamunga chuan a phal lova chu thiang chuan kho chunga an luta in an thlen chuan an veng ho chuan hlau an nei ti an thra thiam hala a hrem ha sa piang chuan leng luta pu thian zamunga chuan thil om dan a soimol mola mak atik hermai chumi san chuan saphai mit chu ching alda na saidoi uma thatakin an khunga phui takin an chin boka asiak chu chipai tui thola anda chumi san chuan pu thian zamunga chuan mumang maktak mai hi amanga chuan papa nen ram hnuai an lo oma
ko chunga chuan aurin na hian mi pakhat a au lo lova chu pa chuan thian zamu nga te pa fa man tur ani alo thia te chuan an hnung lama sipai pahnih an lo kala kan lal nu in tha wangin man in ni an tia an hruai ta lung ina an khung dona an tang na sa hle maya an sipai pakhat chu a ngong an chok bun saka sipai ho tu chuan soi sa hrepa lung ina thali tang turin an lo tia chumizana mu mangchu pu thian jamu chuan mak atik her maya zinga an saphai mi chu alo om to der lo maya asia po anda na bur chin in hong mia lovin alo bo dai ringot mayani saphai an tha atanga ni ni nuwa chuan pu thian jamu ngate pa fa chu an khuwa asika khum betin an nangal char maya zol sei khuwa tong trai dam thei an kova an tha thei chuang lova an sakorte tiralin kol phai dam do in nan pana an tha chuak thei reng lova kol pui khuwa doi su thiam phung tin an pana an that pui chuang lova lai tui khuwa a sakor leitu pukhan zakhu pachuan ram huai lung ina intang ani indekral du su in thi pui mi lawang atia makdeu main annat atanga thali ral meu chuan damdoi en kolna po lalovin an ron dam chuak vele phong mayani pu thian jamu hi lalpa khongai na zara aladam hrisel lea ram kalchanga saphai amu le poin tha tina atin du to reng lavani damlai tha wak kan venga nu pakhat sia halama pasal zuk nei chuan a pasal ram lian anen vokle ar vulin rama an riaka ram lian chu ase hel ve takle sakap thei tak hi ani nge a ni khat chu ram lian pa chu adam lova ana ang reng hle maya zun e po athir thei lova anni no pa chu khuwa hongin apa eitur sakhi sa te an hona ma se andam lo chu pumlam fel lo ani awangin doktorin thil sakle rumlam ei an phalwa ram lian pa dam lo la chuan a ei chak ngang mai sia sakhi sarep chu ngin takte in angen tlut maya chumizan chuan an sakhi sarep arap chunga an rep zong chu atul chopin abo vek aringot mayani an ran vulte an ngai tu awangin an riak lut le a ram lian chuan an wawa sakhira tlan chan tumin zanria chum hun vela anu pui chu achu asana khuwa arun tai deuh dewa athut na hnuaya sakhi thawm ang tak a hreta ahan en chianga sakhi pachal ni na ria a mei a hem tar po chiang takina mutheya ma se chu sakhi arun lan chian nu chuan mak tak main alu chu sakhilu nilavin apalu alo nirang mayani a mel mai baka a sam chuak var thlengin chiang takin a mu thei nge a ka mi nia hriat lo wangin ril runuam lo tak chungin a ho santa ani chumitai vek chuan anu pui chu lau thabarin thlama alo oma ram lian chuan thil om dan a han zo chuan anu pui chuan nichin mai khan kapa alo kala ma se thlam aron thleng thei reng lo maya ka bia min chang thei mi lo mai boka ina dam lo chaw takin a om kha ani sia atia zana chuan thlam hnuai kal khang le thlam bang vel chu hola rin ang par hian athom renga ram lian chuan kapa zangai ve de ulamale atia chu vele are ta vong mai ani chumi san chuan zual ko ka atangin in lama an padam lo chu athi ti an ria mak anti kher mai mihring te hian ngai bel thei tura thil mu sual pal om ve thin ma se ngai bel lo thei lo tur thil makle dang dai hi a thleng ve cho ka reng ani bina luang mula kapute
then putar pakhat chu adam lova doctor ta chuan an in lama hon puya ai thei zong te ei tir mai to turin thuron an pe a in an thlen pui chuan ana zual sawa zun ek thiar sak ngai na tamaya chuti amani po in bengkang hlei thei to lo ani lai mek chuan veng danga le an then nai vaya an chung khat laina ta chuan an muta zau maya an tupa mi ang phazan lo phei chuan chiang lutuk mai hian an komchar belhoi jamna hnuaya amua a soidu kher mai nikhat chu kapu thian pa aron leng luta puthang hei I thenom pa hi akang ve ta deuh animo nimin tlai khan ron len chho tum ni omin kan in lama aron in hol chowa so kan lo emek boknen tukver atangin kha ron leng lu dro kan kham tre pe I lo va thang wal to vele ti in ka lo be luama kai thena aron lon chowa atiang holpo kan kong ka biang pon lama a sorry tlat huwa athim deuh to awangin in chunga lu tura kong ka va hon chu mu tu reng alom to lova kan mel chiat lai anan awangin akir le ni hiang kan tir ngot mai ani atirawa kapu chuan a bet viawa ni jan po hei kan nauten an men deuh ti tuai asin avamak omve ativea ma se kapu thian pa chuan a mu chian na sat ziale a korlum rong trial dan chenin midang an ni lo zia a sei ve tlat mai ani sumitlai chu putar damlo an vakan po chuan a korlum trial ngei mai kha alo ha amit meng atang chuan han vak chuaka han che veltur mel a putar lovani tin a chung tan kuma tanga a chuk lo na cholkar rukzet ani to thu an lo sei ve mau mai bok aboral don sana anu pui ein thiera zo chu kom chara vok cho pek na bucket aseng hoi le tur an le hoi chia chu apasal dam lo chu ama diar khimin alo ding reng maya anu pui chuan teipa ilo tho har thei animo ti in apasal lu akhoi chu adiar khim chu akhoi thatop maya ma se pasal chu aboral dai mai aloni anu pui chu atim songa adiar chu kengin khumlam awapana apasal dam lo chu khuma angai ang chein alo lammu renga ma se adiar kim kha alua mutur alo to hau lawani anu pui chuan a hlau le a pona a fanu ta chu an lo lu ta chumi jan dar som pakhat vela chu putar dam lo chu a thi tamaya a boral nuwa ero chuan thla ti angreng mu le soitur eng ma om lem lo ma se hun engama chen chu anu pui chuan a hlau tlat maya mak ati vengang ni turani hemi chan chin hi a soi chuak ve fo mai sina tum khat chu tlau mun pitar pakhat ngun triali thinwung na dam lova chak ai le sanga aro ple maya chu wang chuan an kom chak pa kap thanga le afapa hriat thanga kum som mi vel chu sangaman turin maulon rama an kala maulon luya chuan sanga alo tam khop maya tlailam alo ni a kap thanga chuan afapa chu buka cho chhum turin a hrila kap thanga chuan pitar dam lo tan chak ai le tumbu khorin luinar lampanin ai nak chho zela nitlak fe nuwa chuan kap thanga chuan ron kirti reng anei theilawa apa nga ka ngoi rangalo thu hriat ranga chu luimong lama tangin mi tu emo anon awa buangte helama ron chukro kan hong done tin aron au thina buangte tia apan ako thina wangin apa emo tin luimong lam chu apan thata amma loka o chuan ako thata zela ma se apa mel reng mutur omlo khua chu athim fel ani der to maya hriat ranga chu asir ton
tona tangin buang te ti in a ko ta no maya a hlau lu tuk chuan tra po a chap ngam lova a o hriat chu an then pitar dam lo o ngei kha ani that mai ani chu o bok chuan kap thang an hena kapa I fapa lut tlanga kan hruai dawn tlak ro aron ti vele a kap thanga chu a chi ai ta hle maya luimong lam chu manmo takina zo thla ve ta a kha tokin a fapa chu a ko zela thui fe a zo nuwa lungpui phena a fapa lo thu khur hlak chu a zuk char chuak ta hlol mai ani khuan lu chuan an kom thlang pitar ngun trial chu alo thi fel der to a kap thanga chuan chu mi tuma an thil ton chu mak atil hle ani palina lau thong thlabarin an tlan chia lungler khuwa hi triau chak maya omania kholian lo tak ani rualin kholun tak zong ani ngai mai ton phunga te nupa chu thingsai rangin lunglera an pema lungler le thingsai hi khoin nai te an ni nge hemitum hian ton phunga no pui zaching chu arai puara naw a hring trep to nge a ton phunga ta chung chuan nul siamin vaimim an tramte an ching theu maya tu khat chu zachingi huan thlo chuan an huan kil lama an tram troi du a hlu mai chu a chek thupal hlo maya maktak main chu an tram atang chuan thisen ang deuh hi aron nam chuam maya chu thil chu zaching chuan a hlau ta hle maya chu mi zan vek chuan zaching chuan naw a hring ta ma se anaw chu hlam zuin a thi ta mai ani zaching mu manga chuan Naupang pakhat mit meng pol rem hian I an tram I phun nung le nge turani aron ti thina an ngai a tha thei ngang lova nakina chuan naw hring hlim zaching chuan an tram chu a hmun ngaya ching le a nima se chumi zana tang chuan anin chu ram huain aluata ani zana an muthil lai te hian an chuat lai sakor te pen thom an thina an chobel te hi thingram chunga alo omle mai thina tin zan lama anin chunga Naupang tu ti hriat lo an mu fo thina ton phunga mang ang lutuk chuan an kho chak don khuwa a ram huai not chuak thei a han kova nima sela chu ram huai chu a chuak du reng lova ni khat chu ton phunga te sekai hlanin anupui zaching chu chuat laya alo mu hila anin chunga chuan palian pui mai hi aron luda zaching mutui lai chu a oma anem sakta chiam mai ani zaching hlau thabar chu pona atlan chuaka anina chuan kirngam tolovin an thenom te na riaka thon phunga lo thlen nu chuan thil om dan an hril ta veka atuka chuan an huana anupui an tram chin thang du hlu mai chu azung chopin an lai ta makdeu main an tram jung chu mi hring pian zia ang mai ian alo om vek mai ni mei che pian zia ang ania nute anei baka a ser mul thlengin alo to iar mai ani chu thil chu maktin an en huai maya don khuwa atanga putar pakhat chuan lai chun som zel tura atia wangin an lai ta zela pathling om thleng an lai nu chuan ru kol lian pui an lai chuak ta zel maya an ru kol lai chua chu bom ranga an da khoma ru kol an lai chua zong chu som pathum lai athling tin makdeu mai chu heng ru kol ta hi mihring khel ruang deuh vek ani bok chung ru kol an lai chua ta chu an hlau awangin dai pona an pai veka ton phunga te nupa chuan an in chu thriatin don kholama an pem chho santa ani pangana zanlai pitar dangdai ai chunga khan he athil ton mak chan chin hi soi fo thin chikha khuwa anom lain hal khapa ho nen phong pui ram vela an ram chuak thina
trum khat chu an hlo cham awangin an khuwa chikha lama hori lovin a thian te khuwa hal kharama acham banga chumi khuwa chuan pitar damlo thilek lek to hi a oma a tho chau an en to a zan khat chu a thlen in te chuan damlo kan antum awangin ama chawin in an nga tira zan roi viau nuwa po chuan a thlen na te an laron hong theilawa mutsan mai tumin a in siama pon leika ler thim china chuan adinga azung thata tau maya azun chu leya ain khori har hara ma se azun top ton nai lama chuan azun in khori chu are ta mak maya ala jung reng chung sia chuti azun in khori atop mia mai chu mak ati viau maya angai thalo chuan adinna leika pui hnuai thim tham lai chu a me enin a han chun chu lapovar ang maya Peter doldang hian akut khing ni do mewin azun kho thla chu alo do heu mai hi alo nia chu athil mu dang lam tak wang chuan patling than kin zet mai chu makti luat awangin ate thot hial ani ama soidanin jing warwala kan khuwa chikha pan mai tur le ngalbuala tuk thuan fak man tum kani awangin mutmat kangaya leika pui lera ka han zung chu pitar pakhat hian ka zun alo do mau mayani thina aur sentur le ngala khatia ka tre tak vak nu khan veng mong lam atangin lusun tap thom aron chuak ve ngal zat maya engwang te chek nge ni ka mul thi aron thowa kamur sung thei ani atiani kanu hian a soifo maya an no pan laya luang muala an om lain an kom chaka Peter pakhat pidari an ti chu maktak main mi zun in tur zongin zan laya akal chuaka aron hon chuan a fen nuai thlengin a hing rum thina akam chelutuk hi tuibur adap ruai thin ani ome a chung te chuan an mang an puin an dang thina ma se a hun aron thlen don chuan mol tu anei thlata a chuak le nge thina rei tak chung khum betin adam lova chumi hnuwa thang chuan a re vele ta chawani parukna khuang lian pa ram huain ati buai tun ma ta han khuwa an sa hlim lai vel chuan ta han le a che vela thilmak le ram huain ha tho mak deuh soi tur hi tam khop maya tlang rama thanga kol phai ni sen satna mun zau zuan an nia an lu tir chuan lo an han wata tu ma lawa ngai lo ram un zet an wata kholum ken na chang hrelovin thing lian pui an kita an ha lutuk kholum boxi chu an thom hno nen tuya anin chia daya chu an taksai na holle maya an dam lo chu maya thosi len an nei silova sikser an vaya kum tam an dam lo pha kum li vela chuan mei thai anom thu maya chu na kalain sang kwa sompariat a hripuin zoram afan chuaka hripui hlavin mitam takol phaya an luta hripuina zui zela dam renga inkom tepo zan an muthlanin an lo thi maya natlok an neilwa sai ngura ta chung chu zan an muthlanin an chungin an lo thirang maya fapa pani an neya chitha soitur omlovin an chungin an mangta vek ani chuti ang din hun chuan kol phai me zo te atuam lai chuan kholiana pa chuan tu ma latuk dar lo ramngo avada alova na hmuna chuan thinglubul avat chuaka upain thinglubul thutna lovanei chu an ser hle sia nima sela khuang lian chu pase helle ngol tot tak mai ani wangin angai poimo du lova thinglubul tlo chan chuan thlam a salui tangata zan kha chu thlama re lain Naupang pahnih samkir bim bem hian a hnar kuwa an hol tlei var saka nagna chuan ram huai ho chu an huang tau zela
cho chum min sa te triau le na thil te an thlak sak thina khuang lian pa chuan tha te inom ro u sap chona ka ko mai tur ania ati thina chung lai chuan ta han khosa tu sap chona chu an che vela kol ho boin an fakin an nel pea Christian thatak ania wangin sap chona pathian chu thil ati theilu tu pathian huai sen tak ani bok an ti thina jan kha chu khuang lian pa mu thil lain ram huai pakhat chuan alu kham chu meilingin alo mu saka ani thin rum chuan thing thunung chu in chu ram huai chu a vota zot mai nima sala chu mi sana tang chuan khuang lian pa chu adam lova tuisik lem theilo hial khopin anata a tho lai po thleng theilovin tharuk zet chu thilek lekina oma nima sela wal upaten an tong trai saka arun dam chuak le ta ani ajiak tu phalna kandil thran lova hriat thiamna kan nge ne tin ta hian arun ziak ani ole ti khanin chiar sual te pokanei mai theya ka chiar sual te omani chuan milo ngai dam ula ka channel hi ele subscribe ro te ni chuan minlo subscribe sak ve turin i khoina kan nge ne ngai thatu te jong in ngai nom min tia in hlok pui ngai ka be sei in javai chunga lom thu ka soye